Vanhnuailiana Keite Khuai Tiala then 62na ziaktu Zawma Chawngthu Khawthim fel rualin tlangval ho chuan Zawlbuk an pan zung zung a, ralthuam silai leh fei baka thal an lek fur mai ni. An thawm erawh chu na lo viau mai a, an thu ngawi thuap a, an chet dan tur chu Valupa renga chuan an sawi bal bal a, Chumi hnu chuan Phira leh Chalkapa hovin khawdai lamah meichher pawh lek lo chuan an chhuak ta zung zung a, an vai chuan mi sawmruk tha vel an ni. Zawlbukah chuan mipa naupang fel deuh chin mi 20 vel chu Sairawkher humin Upa Phunga ho chuan an lo awm ve thung a. Chutih lai chuan Khuaitiala leh Zalenga, Zakunga te chuan Vanchengpui khawhlui reh ruih mai chu an thleng tawh a, Pawi ho inkulhna in pathum chu hnai tak an bih tawh a ni. Chutih lai chuan Pawi ho chu pasal tha tawk thiala te in kawt zawlah chuan an phu luih luih a, an vai chuan mi 50 vel an ni awm e. An hotute zinga pakhat chuan thu lo sawi mek a, pawi tawng an sawi avangin khuai tiala chuan a hrethiam lo. Zalenga erawh chuan uluk takin a beng a chhi a. An hotu pakhatin a sawi zawh chuan pawi ho chun ri ta sung sung mai. In pathumah chuan an lut ta diak a. Thawmna siam zui lovin an mu zui ta vek aniang a tih mai turin an reh zui thap mai ni. Hmun him chin an tawlh let hnu chuan khuai tiala chuan Pawi tawng hrethiam kan lo hruai tel lo chu pawi hle mai. An thusawi engmah ka hrethiam hauh lo mai a, an tih bal bal chuan Zalenga chun then sakin, An sawi kha ka hre vek alawm, a lo ti mai a. Zakunga chuan, Eh, Kuleng, pawi tawng i thiam tihna em ni? a lo tih chuan, Aw, tlem tlem chu thiam ve e. Ka pi kha pawi a nia, a boral hma khan min zirtir thin a, Hei a lo tangkai hle dawn mai. A lo ti zui ve zat a, Khuai Tiala chuan, Ani chuan lengah eng en sawi kha? a lo ti a. Zalenga chuan, Thusawitu kha an hotu ber a nih loh hmel. A sawi danah chuan an mu phawt ang a, in tinah ralveng pakhat theuh an awm ang a, zanlai ar khuan velah kan khuan rawn pan ang. Lal in leh Zawlbuk an hup hnuah khawchhung an bei zui dawn a ni awm e. Khua hal an tum a, sal pawh man an tum hmel khawp mai, a ti ta. Khuai Tiala chuan thaw hawkin, Hman deuh, pui lo atanga khawlhring hmun an luah hma deuh a, kawl hnam petu Haka pasal tha chung za uk kha hre chhuak vang vang a, tuna an khua rawn beih tumtute zingah hian a tel ve lo beisei a. Ka anpui ka hmu ta e tia a kawl hnam pai lai petu kha a nia. Hlau hauh lo mah se a hmachhawn chak vak lo a ni. Chutia ngawih vang vang lai chuan Zakunga chuan, Pasal tha engtin nge kan tih dawn? an tih chuan khuai tiala chu harh zawk a. An hawi kual chuan thla chu lo eng dul ruih mai. Chet vel erawh chu ti awlsam phian a. Khuai tiala chuan a naute pahnih hnenah chuan, Engpawh ni sei haw leh phawt ang u. Zalenga sawi ang kha nih chuan kan thiante pawh tum ila, an tan hmunah khan kan lo awm ve dawn nia, tiin thla eng dul ruih hnuaiah chuan an let phei leh ta. Tunah chuan khawlhring hmun khawhimna chu Khuai Tiala leh a thiante kutah a awm ta ni ber mai a. An ralmuan teh reng nen, chutia pawi ho ina ben rawn tum ngawt mai chu a awmzian hre lo nasa mai a. Mahse, inven a ngai si a, pawi ho lakah chuan ding zo tak ang mawle. An thiante awm nan thlen hma cheng i papuk zawn an thlen chuan kawng chhak lam atang hian Phira chuan, Ding ro, a rawn ti fiah lauh mai a, Khuai Tiala chuan, Phira, keimahni, tiin a lo chhang a. Phira te chu rawn chhuak thlaiin Chalkapa chuan, Khuaia, enge thil awmzia? a rawn ti vat a. A bulah val upa renga chu awm bawk a. Khuai Tiala chuan, Kha, kan pawi ho khan zanlai hnu lama min bei an tum a nih hmel a, an mu chawl ri ni awm kha maw? Chawlhna hun rei vak lo kan la nei a, fimkhur taka mei eng ti lang lo tura vaibel zu ka la ngam awm ang. Phira, engtin nge chan hmun in siam? An ti zui a. Phira chuan, Khulai kawn riak lai an awmkhawm hun a kah chilh theih turin lehlam lehlamah kan insem dar a ni, a lo ti a. Khuai Tiala chuan, Pawi ho hi hlawmin an rawn kal dawn hauh lo va, khulai zawn zim te lo chan chu kan khung kim hma kah mai an ngai dawn a, a fuh chiang em le? An ti leh a. Phira chuan. A hnung lam kan khung kim hunah mual pang lehlam awm ten an kap ang a, lehlam awm ten kawn kal pel tawh ten kap ve thung ang, a lo ti a. Khuai Tiala chuan, A that nasat chu Phira, Thanglawra leh Ramlawta te kha tun atanga rei lo te ah Vanchengpui khawdai lama awm tir la, hmelma te chizia lo va en thli thlai rawh se. A rawn chhuah dawnah a rawn tlan kir se tha nge? Kawng laka hnu hma hnut chhia lo turin fimkhur se la, tiin a chah nghal a. An inbiak fel hnu chuan Khuai Tiala te chuan an tlangval te awmna lam an pan a. An khaw hnaih ber lamah chuan an rin loh deuh maiin Laldo Thiaua chu lo awm ve reng a. Khuai Tiala chuan tul ti lo mah se a sawi lang lem lo. Do Thiau awmna kiangah chuan an thu ve ta. Lei leh hnah thel vel chu hnawng churh mai sia an thutna turin hnah chhawl te an thliak a. Chhah taka phahin tah chuan vaibel an pak ta talh talh mai ni. Zan lai nih chuan khawchhung lama ar khuang al al thawm an hria. Vawi khat mah ral la nawk hauh lo te ni nawk mai sia. Thenkhat phei chuan zung sek tawh mai. Thenkhat zau thau lah chun let kual thak thak reng a. Lo thu khur dar dar tawk pawh an awm a. Zanlai ar khuang a reh hnu lawk chuan Ramlawta leh Thanglawra chun rawn lang ta. Pawi ho chun rawn chhuak ta e, inring ro, an rawn ti a. Khawlhring hmun tlangval ralthuam keng te chu an insing sa sung sung a, a hnu lawkah chuan an thu ngawi ta thuap mai. Valupa renga silai hun chuan ngaichang dawn a ni. Khuaitiala chu kawng lai taka insawn thla, tah chuan hnah phain a thu a. Valupa renga silai rik ve leh a hmalam awm te kap thei turin a inring a. Engkim mai chu reh thuap ni mai hian a hriat a. Hun te chu tawp vekin hmelma te chu an lo thleng dawn ta lo mawn tih hnuah an nghah hun chu a lo thleng ta. Valupa in silai hmeh puah meuh chuan pawi ho zinga kal hmasa berin khuai tial a awmna thlen lohna chu hlam hniam aw lek a ni tawh a. Valupa silai puah rual chuan khuai tiala chu inperh tho zawkin a silai ken chu hmalama lek kawh phei a, a hmet puah ve nghal zat mai. Pawi ho hmahruaitu an pasal tha ni ngei tur chu a hnung lamah leng phei nawk a, kawngah chuan a tlu hlawm ta reng a. Chu veleh kawng sir atang chuan silai bakah fei leh thal hmangin pawi ho chuan chhut rawn ta. An inkar a zimin thelh ngaihna awm lo khawp a hnai ni bawk a, an let hlawl hlawl mai. Pawi tawng chuan an chiar nuai nuai a, Khawlhring hmun val te pawh Lusei tawng chuan an au ve bawk a, mahni tawng theuh hmangin an au luai luai ni ber mai e. Chutih lai chuan Laldo Thiau aw ring zet mai chuan, Lusei val te u, bawng u le, a rawn ti ta mai a. Khawlhring hmun val te chuan an hriam dawng ve lo pawi ho hawi hai lai chu an bawh ta huk mai ni. Khuaitiala chuan Laldo Thiau aw hriat rualin Hma lama dawk phei a, a silai chu hnung puak sauh sauhin a kut vei lama chempui humin a ding lam chuan kawl hnam a hum a. Hmelma te chu hma tiam ta miah miah mai ni. A hma ding apiang chu a kit a ni ber mai a. Reilo teah chuan a sat thlu rem rum a. A hnunga tlangval ten khuai tial a hliam sa te chu rawn that zel bawk a. Chutih lai chuan pawi ho hnung lam atangin Phira te chuan a rawn nawr ve leh ta. An che buai nasa mai. Kawng sir chhak lam leh thlang lam chu chul fur hnih liam tawh mi nia. A hnawkin kal mai mai ngaihnawm lo khawpin a pik luk mai si nen. Pawi ho chuan che fuh lo lak lo a. An hotute chuan au that that mah se an che fuh hlei thei tawh lo. A zah ve dawn an tlu tawh a. A tawpah chuan an hotute zinga pakhat hmai tuam tlat chuan a ban a rawn phar a. Kan tlawm e, kan tlawm e, a rawn ti a. Chu veleh Laldo Thiaua chuan, Tlangval te u, a tawk e. Mi tlawm tawh hnu chungah chuan kut an thlak ngai lo ve, an ti lauh lauh a. Chumi hnu chuan pawi ho chuan an hriam an theh thla a, Khawlhring hmun valte pawhin an hriam an lek zui ta bik lo a ni. Valupa renga ho chuan pawi ho hriam chun khawm sak vek a, an kut hnung khirh sak bawkin an ṭing mit ta dial a. Laldo Thiaua chuan, Ruang khan chian ula kan mite tlun awm em tih khan en fel teu, an ti leh lung lung a. Tlangval ho chu che sang sangin an vai deuh thaw chuan thisen an kai pheng phung mai sia. Ruang an lak khawm vek hnu chuan meichher eng an han en chiang a, pawi ho ruang 30 dawn leh. Khawlhring hmun tlangval ruang palian hmu a, pawi ho chu tlan chhuak an awm loin an hria. An thiante ruang chu hlang siamin khaw lam an panpui ta. An hnungah pawi ho ting mit chungin silai kau sa nen an inchhawm bawk a. Khuan thlen chuan khawvar ar khuan hun emaw chauh a la ni sia, khawdaiah bawhhla nen tlang an tlir ta. Tichuan khawchhung an lut ta a ni. An mi man te chu nghet takin an thlung a, Lalin tualah chuan meichhemin an hlim viau lai chuan an thiante pali lai an chan a, chu chuan an hlim chu tikim thei meuh lo va, an thawm an a bawk a, tumah mu thei ram pawn awm lo. Rei lo teah chuan pa upa lam deuh te chu an rawn lang ta ṭak ṭak a, tlangval ho meichhe chu an rawn ai ve a. Laldo Thiaua inchhungah chuan khawchhung mi pawimawh te an awm khawm a, ro an rel laih laih mai. Do Thiaua chuan, Hei, khua tia kan awm ve hnuah kan vawikhat ral nawr na nia, khuai ten tlangval an lo tuai hriam zar zoin hnehtu kan ni thei a, a lawmawm khawp mai, tiin a thu bul chu an tan a. Pawi ho lu chu tiang zat mai an la chu mak an tiin an lawm nasa mai a, Aih loh phal chi pawh niin an hre lo. Chumi nia ral lu aih nghal chun tuma Upa Vawman sial a thawh dawn a ni. Khawvar hnu chuan mipui chu kohkhawm ngai hauh lovin an rawn pungkhawm luih luih a, pawi ho an ṭing mit sa chu an rawn en tuau tuau a, ṭhenkhat phei chuan ṭawngkam chhe tak takin an an khum a. An zinga palian leh sek ṭung mai, hmai tuam tlat chuan mi mit a la deuh a ni. Chu pa chuan anmahni rawn zimtute chu melh pawh melh lo, a hmelah chuan hlau hmel a pu chuang lo va, a mitmeng en pawhin a huaisen tawk ang tih chu hriat a ni. Chutia Lalin kawtan mi man ten bial tuau tuau lai chuan Laldo Thiaua leh a rorelpuite chu an rawn chhuak ve ta. Mipuiin an lo hmuh chuan an thawm sa luih zualpui pawh reh nghal a. Do Thiaua chuan a aw han thian hruk hrukin, Zalenga kha hetah hian rawn kal teh se, an ti a. Zalenga pawh chuan mak tih hmel takin Lalluh ka sang lam chu pan a, Laldo Thiaua chuan, Lenga, ka thusawi hi pawi tawngin lo sawi chhawng rawh aw, an ti te te a. Khaile, pawi ho zingan hotu ber a la dam chuan hetah hian rawn chho rawh se, an tih chuan Zalenga chuan pawi tawngin an sawi chhawng ve leh a. Chu veleh anni ho chuan an zinga palian tak mai hmai tuam chuan en rawn thap a. Chu pa pawh chuan Zalenga thusawi chu lo hre ve bawk a. Kun hnung khira thingthi lai chu intha zo zet hian a rawn inperh ding a. Do Thiau chu melh rulin Lusei tawng pai deuh hian, Lalpa, i duh chu sawi la, helai tang hian kan inbe thei tho lawm le, a rawn ti a. Chu pa chuan Lusei tawng a lo thiam reng tih an hriatin Khawlhring mipuite chuan mak an ti a ni. Dothio pawh chuan an en he hawiin, Eheu, kan tawng i lo thiam reng a ni maw? an tih chuan chu pa chu bu nghut ringawt a. Khuaitiala chuan chu pa chu mak ti tak hian a lo en a, a aw chu a hriat hnu, a mitmeng pawh a hmachhawn tawh hnu niin a hre tlat mai. Laldothio chuan, A ni hnu, tah hian rawn chho la kan inbiang chu, an tih leh chuan chu pa chu muang changin Dothio te awmna leihkapui chu rawn pan a. An bul an thlen chuan chu pa chuan khuai tiala chuan en vang vang a, a hmai tuam loh chin lo lang atang mai pawhin a nui tih a hriat theih a. Laldothio chuan, Khaile, i hmai tuamna kha an phelh rawh le, An tih chuan chu pa chuan, Ka thei lo, ka kut in ṭawn bet tlat alawm, a lo tih chuan an nui hak a. Dothieua chuan Phira hnenah chu pa hmai tuamna chu phelh sak turin a ti a. Chu pa chuan, A ngai lo, ka phelh thei, tih pah chuan an tal nawk a. Awlsam takin a kut an hnung khirhna chu a tal put a. Khuai ṭiala chu melh a ralin A hmai tuamna chu pawt thla ta. Hakha pasal tha chung zo hmel pa hrak mai chu rawn lang ta a ni. Khuai Tiala chuan a kawl hnam pai lai petu chu melhin a lo thaw hawk a. Chung Zauk chuan Khuai Tiala leh Do Thiau te chun melhin, E khai, kan inhmu leh ta maw? Khawvel hi zim mang e, an ti ringawt a. Khuai Tiala chuan, Pasal tha, ka lo beisei hauh lo che sin, A lo tih chuan chung Zauk chuan, Kei chu lal ka ni lo va, kan lal thu zawm hi ka hna a ni, a lo ti leh mai a. Khuai tial a kawl hnam chun en vang vangin, I vawng tha hle tih ka hria, ka lawm khawp mai. Mahse ka nauten an thih phah nasa chu nih kha le, an tih chuan Khuai tiala chuan, Indona hmunah chuan kan inbei a ngai a, i naute phuba chu lak i duh dawn em? a lo ti let salh a. Chung zauk chuan, Phuba la thei pawh kan nih loh hi, kan thih leh dam chu in kut a ni, a lo ti a, thih chu hlauh hmel loh khawp mai. Laldo Thiau leh Upa Phunga baka Upa Vawma te chuan mak ti tak hian an lo thlir a. Chutia khuai Tila leh chu pasal tha an lo inhre em em mai chu mipui lam pawhin mak an ti ni. Laldo Thiaua chuan, Khuaia, he mi hi i hriat zawng em ni? tiin a zawt ta nge nge a. Ani chuan, Lalpa, ka kawl hna min petu hi a ni e, a lo tih chuan mipui lam an thum hak mai. Pasal tha chung zo khu hang chuan a hneh deuh ni tur a ni, an reh leh thuai a. Do Thiaua chuan, Chuti ni si, engatinge kan khuin rawn bei a, i hre reng awm sia, an tih khur khur chuan chung zo chu nui huk a. Do Thiaua lam chuan hawiin, Kan lalin ti tura min tih chuan ka ti mai thin, tih zawngin a chhang a. Do Thiaua chuan, Ani chuan khung mite khu inkhua te em ni? tiin a zawt leh a. Ani chuan, Pakhat tih lo khu chu kan khuan ni lo. Kan Lalpa unau khua Laumual khaw tlangval te an ni. Lusei beihpui turin mi rawn ngen a, kan Lalin min tir a. Inkhua beih kan tum tih ka hriat khan pawi ka ti viau nain ka hnial duh lem lo a ni. In mite lakah hriam ka lek ve lo va, mi rawn beitu pahnih erawh chu ka lo that thung a, ka naute pahnih pawh ka kawl hnam lektu hian a that a ni, tiin khuai tiala chun melh zauh a, Laldo Thiaua chuan, Eng beisei a min run ve ngawt ngei nia, a'n tih leh chuan chung zauk chuan, Khuai tial rawn beih kan tum chhan cheu chu in hre vek tawh ni lawm ni? Thimhlima min dih thlak khan kan hotute thusawi chu in hriat vek ka ring, a ti leh ta. Khuai tiala chuan mak ti zet hian a lo en a. E khai, min lo hmu reng tihna em ni? A'n tih chuan chung zauk chu lo nui sukin, Ka kawl hnam ka pek kha ni lo la chuan i thi ang, a lo ti a. Khuai tiala chu bu nghatin, an hriat lovin chung zauk chuan a lo hmu reng tih hriatin mak a ti a ni. Mahse hmel danglam hauh lo chuan chung zauk lam chu an hawi a. Sal kai turin an rawn kal a, kan mite erawh chu kaih ka phal lo a nia, a lo tih chuan chung zauk chuan Laumual lal chhun kheng hian amah ti ropui zualtu tan sal tam tak nei a duh a, chumi tan chuan sal kaih tur zawng a rawn kal mai kan ni, an tih leh chuan Laldo Thiaua chuan a awmna ngaia chhuk tir leh ta. Chumi hnu chuan mipui lam chuan hawi a, Vawiinah hian kan thiante mi pali kan khaw tana nun hlan ta te sunna hun kan hmang ang a, Tlai lamah kan vui liam ang. Naktuk chu ral uaih nan kan hmang ang a, tuk thuan bar khamah tlangval ten kan mi huaisen te phumna tur hi thlan in lai dawn nia. Anmahni sunna leh hriat rengna hun kan hmang ang. In tinin kan mi man te tuk thuan tur chawfun naupang pakhat ei tawk vel theuh rawn dah khawm bawk ula, an tih leh chuan mipui lam chun ṭin darh hum hum a. Dothiaua chuan tlangval sawm vel chu ko kir lehin An Salman te lo veng tur leh chawfun a rawn dah hunah lo buaipui turin a cha. Tui leh chi pawh lal in atang chuan a lak tir bawk a. Chumi ni chuan chawhnu lamah an tlangval te ruang chu thlan khur zau tak an laiah chuan an zalh a. An chhungte chuan mittui nen an thlah liam a, tap chung chuan an inkai haw hlawm a ni. Thenkhat thin ur chuan an mi man te chu thah nghal mai an duh rum rum a, An an inkhap leh rih bawk a. Mithin phum fel hnu chuan khuai ṭiala inah haw chu Hmarthanga leh Hruailiani chuan an lo bawh chung chung a. Tunah chuan an nute rohluin nau a pawm ve tawh sia, an pi Liani lah a lo rai ve bawk nen la hrang tun awm ta lo va. Naupang dang lain an lo hruai reng hman bik lo nen in an awm tamin an pa khuai ṭiala an ngai viau tawh pawh chu a awm a ni. An pinguli lah chuan a kuah reng hman bik si lo va, an khuar ve thin viau nain inah chuan an awm tam pha. An naute ro kunga chun chhaih tap leh nge nge thin a, hmeichhe zaidam leh tawng dam thlap mai ro mani pawh A vin leh hlak hlak thin. Khuai tiala chu chhuata an savun phah chungah chuan a mu a, a chungah hmar thanga leh hruai lianin mu ve bawk a, an pa chun bawh buai khawp mai. Hmar thanga chuan a kawh te chun enin a nau sazu chun en leh a. Ka pa enga tinge ka nau nen hian kan sazu hi in an lova a ti ta nge nge a. Hruailini pawh chuan, Ni e, a u sazu ang hi ka duh ve, a lo ti chu Khuai Ṭiala chu nui hawk hawk a. Mipa leh hmeichhia nih thu te, an sazu chu in an ngawt thei loh thu te an sawi ve ngial nain an la hriatthiam hmel loh khawp mai. Khawsak rel hun velah chuan Khuai Ṭiala chu tlangau Pabuaia chuan a rawn ko va, Lal in lam chun pan ta. An mi man te chun lo inhnial nak nak mai ni. Pakhat chun vin that thatin Khuai Ṭiala chu rawn kawk a. Khuai Ṭiala'n an kiang a va thlen chuan ngawi rengin a melh a, Pasalṭha chung Zauk chuan, Khuaia, he Laumual pasalṭha hniar kai hian insualpuia cho che nih hi kan khap hlei thei lo a ni, a lo tih chuan Khuai Ṭiala chuan, Engvanga min sual chu chak viau nge nia? a lo ti a. Chung Zauk chuan, Heti in sal atan ai chuan thih thleng a insual a duh zawk a nih chu, i thu thu ni e, a lo tih leh chuan Khuai Ṭiala chuan chhang lovin Lal in lam a pan san ta. Lal inah chuan khawnbawl pahnih baka pasal ṭha leh val upa reng a ten lo awm a, Lal Doṭhiaua chuan, Khuaia khu pawi pasal ṭha pakhat khuan inbeihpuia cho che nih hmel a, Engtian tih chi nge mawni dawn le? A lo tih chuan Khuai Ṭiala chuan, A ṭha lawm, min hneh tak leh zalen mai anga, Pabuai ka kawl hnam kha min va laksak lawk mai dawn em ni? A lo ti awlsam mai a. Tlangau pawh kal nghal vutin Upa Vawma chuan, Khuaia thih leh dam kar tak meuh a nia, inbeih buai kher kha ngai em ni? Tina makpa chu lo hlauhthawnpui deuh a ni. Khuai Ṭiala chuan, Ka bei loh chuan an bengchheng rei lutuk mai mai a, keini leh ṭhiante tana hnawksak reng palh ang e, a lo ti sam mai si a. Pabuaia'n Khuai Ṭiala hnenah a kawl hnam rawn pek pah chuan, Ka lek chhuak ve ringawtah ka inchhir hle mai, tiin a kut dinglam chu la lek khur dar dar a. Phira chuan, E khai, a lo seh ve che ni maw? Tiin a lo nui kur kur a. Khuai Ṭiala chuan a kawl hnam chun pawt phawiin a kawm chu a kawngah nghet takin a pai a. An vai chuan Lalin pawn lamah an chhuak ta. Laldoṭhiaua chuan an ralman te hriam, fei, kawl hnam leh chempui chu keng chhuak bawk a. Luhka aṭanga au lauh lauhin, Chung Zauk, i ṭhianpa kha rawn chhuah rawh le, an ti a. Pasalṭha chung zo pawh chuan pawi pasalṭha hniar kai chun pawt tho nawlh a, Lalmua lamah chuan a rawn nawr phei ta. Pawi tawng hian eng emaw sawi a a vin deuh that that reng bawk a. Laumual pasalṭha hniar kai chuan vin zet hian chung zo chu chhang let bawrh bawrh a. Laldoṭhiaua chuan a hmanraw ken te chu leika atangin a theh thla. Hniar kai, i duh ber i thlang rawh le, An ti a. Chutih lai chuan mipui lam chuan inbeihna a awm dawn tih hriain an rawn pungkhawm sup sup mai. Lalmualah chuan an khat tuau tuau va. Laumual pasalṭha Hniarkai chuan Laldoṭhiau hmanraw rawn theh thlak zingah kawl hnam pakhat chu la han vai kual pawp pawpin chumi hnu chuan Khuaitiala lam chu pan ta. Khuaitiala hmaah tak chuan va dingin eng emaw hi an sawi zat zat a. Khuai Ṭiala chuan Zalenga chun melh a ralin, Enge sawi? a lo tih chuan Zalenga chuan Pasalṭha hnial kai chu pawi ṭawngin an bia. Ani pawh chuan lo chhangin eng emaw chen chun in bia. Chutah Zalenga chuan, Pasalṭha he pa hian ka chak a nih chuan ka ṭhiante nen him takin kan chhuak thei ngem a ti nih ber hi mawle, an tih chuan Khuai Ṭiala chuan do ṭhiau a lam chun en a, han buk khum zauhin Laldoṭhiaua chuan, Ka pasal ṭha hian a hneh lo nih chuan kan mi man te hian an khaw lam an pan nghal ang, a lo ti awlsam mai a. Zalenga chuan an lal thusawi chu an sawi chhawng leh a. Pasal ṭha hniar kai pawh han khi sukin Khuai Ṭiala nen chuan an inhmachhawn ta. Romani pawhin Rokung a pawm chung chuan a lo en ve reng a. Pasal ṭha hniar kai chuan a rang leh zei takin a kawl hnam chu vilik a, a per kual thauh thauh mai. Khuai tial erawh chu nghet takin a ding a, a kut ding lama kawl hnam humin leilam kawk chuan a keng ran reng a. Hniarkai chuan a kawl hnam lek kangin khuai tiala nghawng zawnah chuan a rawn vai phei puat a. Romani ṭe ṭhawt rual chuan khuai tiala chuan a kawl hnamin hniarkai kawl hnam chu lo dang lev a. Chutih pah chuan a ke ding lamin Hniarkai chawn vei lamah chuan ri pawp khawp hian a lo pet a. Pasalṭha Hniarkai chuan chutiang chu lo beisei lo bawk a, a awp rawk rawk mai. Khuaitiala chuan an tawlh hlat san deuh a. Pasalṭha Hniarkai chu a sen ṭawn ṭawn mai ni. An ding rem leh nghal a. Chumi hnu chuan Khuaitiala chu nawr zui ta miah miah mai ni. Mahse chung chu Khuaitiala chet ran zia tarlan na ni ber zawk a. A rang leh zei tak takin hniarkai kawl hnam chu lo dang zung zung a. Chutih pah chuan a kut vei lamin pasaltha hniarkai hmai emaw a hnungah maw chuan ri thlawp khawp hian a beng leh thin a. A kawl hnam hmawr zum pawh chuan pasaltha hniarkai taksa chu a tai leh zauh thin bawk a. Rei tak an inbeih hmain hniarkai chu a chauh hmel ta riau mai. Pasaltha chung zauk chuan pawi tawng hian a lo au lang lang a. Mahse hniarkai chuan vin thak hian a lo chhang a. Khuaitiala chuan pasaltha hniarkai chu hnaih thutin a sat zui ta pawp mai. Ani chu lo indang hram a. Khuaitialan an hawlh nawn leh chu a indang hman ta lo. Khuaitiala kawl hnam chuan pasaltha hniarkai malpui veilam chu a ruh fuh loin a vit tlang zawk mai a. Hniarkai pawh tawlh rawk rawkin a thing thi hnawk a. A malpui hma lam leh hnung lam atang chuan thisen a far zawih zawih mai. Khuai Tiala chuan Zalenga chun hui zauhin a ni pawh rawn hnai a. Lenga, he pa hi tlawm nge tlawm lo an zawt teh le? An tih chuan a ni chuan an zawt a. Hniarkaiin a lo chhan hnu chuan Khuai Tiala lam chu rawn hawi leh a. A tlawm lo a nih chu, ka lu la rawh se ti ni, a rawn ti a. Khuai Tiala chuan, A chhungte hnena chah duh nei leh nei loh te an zawt leh la mawle, tiin a lo nui deuh sung a. Zalenga chuan an zawt leh a, ani pasal tha hniar kai chuan, Lusei hnap dawk lakah hian eng thu chah mah ka nei lo ve, a lo ti vin hlur mai si a. Zalenga'n an hrilh leh takah chuan Khuai Tiala chuan, Umm, anih chuan thi duh ni mai lawm, Tiin a kawl hnam chu rang takin a vilik a, pasaltha hniar kai nghawngah chuan an sat pawp mai le. A lu chu sir lamah chuan a leng phei nawlh a, a taksa chu zangthal zawnga tluin a khur dawt dawt mai. A nghawng bung atang chuan thisen a rawn chhuak puat puat a, chu veleh khawlhring mipuite chuan au dur dur a, an thawm chu na helh helh tak a ni. Pasaltha chung zo erawh chu thawveng huai hian a lang thung a, Khuaitiala chu lo en vang vang mai ni. Inbeihna zawh hnu chuan Khuaitiala chu a inthlah dul deuh a, a dul thip deuh vat vat chu hriain an bih chiang a, a lai pawng sir vei lam chu Pasaltha hniar kai kawl hnam hmawr chuan a lo tai fu a, a inrin phei ve raih mai. A hnuai lamah chuan thisen pawh lo luang thla ve ngiai a, kak thuk lo mah se zungchal chen lai ni vangin a thip ve vang vang mai. En pawh en nawn tawh lo chuan a nupui Romani hmai dang lap chunga lo dinna lam chu pan a. Marthanga chuan a pa chu lo kuah chatin Romani chuan mittui parawl teuh chung hian a lo nuih hram hram a. Khuai Tiala chuan, Ro hmeltha, mi leh sa hian ka tlu mai mai dawn lo ka tih kha hlauthawng suh, an ti sup a. Romani pawh nui ve hak mai. Chutih lai chuan Laldo Thiaua chuan mipuite ṭin tir a. Khuai Tiala pawh a fate pahnih pawmin in lam pan chuan an haw ve ta. Chu zan thlaeng hnuaiah chuan Laldo Thiaua khaw naupang ho pawh an pawn to laih laih mai. Marthanga kal ve chak chu a Pinguli chuan, I la te lutuk pawn to rual pawh i la ni lo, tiin a lo dang chang chang a. Hruailiani lah chuan, Kei pawh ka kal ve duh nia, a lo ti ve sek mai bawk si, an ri ve laih laih reng mai ni. Chutih lai chuan Lal in lama Lal Dothiau ho chuan muk takin ro an rel a, Dothiaua chuan, Kan mi man te engti an tih zui chi nge mawni dawn le? Rilrun ti buai riau mai. An tih chuar chuara chuan Upa Phunga chuan, Nia, hetiang hi rel thiam a har thin a ni. Hmanah kha chuan an tih tur lah kan nei lo va, ngaihtuah dan pawh ka thiam lo ve, a lo ti a. Upa Vawmhnuka chuan, Lalpa, hetia nun beiseia hriam paih meuh a inpe tawh tei chu kut han thlak zui ṭalh thu awm lo ve. Han che zawl chhuah ngawt dawn ila, kan lu chunga meiling chhek kawl kan niang tih la hlauhawm a. Engpawh ni se, an hotu pakhat khuai hmelhriat kha ko ila, zawhna i zawt teh ngu. Min chhan dan a zirin an chung thu kan ngaihtuah dawn nia, a tih takah chuan pasal tha chung zo ko turin Doṭhiaua chuan tlangau bawk chu tir leh ta. Tlangau pa buai leh pasal tha chung zo a rawn luh hnu chuan Khuaitiala chuan pasal tha chung zo kut phuarna chu a zai chah sak a, a beng bulah chuan, At so reng reng suh, ka maw ni dawn a nia, an ti sap a. Chung zo pawh bu nghatin Laldoṭhiaua chuan, Pasal tha thu rawh le, zawhna tlem han zawh che kan duh mai nia, a lo tih chuan chung zo pawh chuan a ban rek an phuarna chu nuai nawk nawkin Khuaitiala kiangah chuan a thu ve ta. Laldoṭhiaua chuan, Khaile, kan khaw beih tumin i rawn chhuak chu nia, mahse a van nei zawkah kan tang a, tuna kan Salman in nih takah hian eng rilru ngain put? tiin an zawt deuh phawng a. Chung zauk chuan a awn thian kharh kharh a. Ka naute khaw chun ngui khawp mai, kei erawh chuan engmah hi ka hlau ve lem lo va, tian nui hakin a sawi chhunzawm leh a. Laumual lamin Lusei khua kan bei dawn e tia min sawm lai khan inkhuai beih tumna kan nei sa lo va. Mahse rin loh takin Lalvan hnuai liana pasal tha te kut lo tuar tawh ho kha an thlah te an lo awm ve nual a. Chung zingah chuan tlai lama khuaina thah tak pasal tha hniar kai pawh kha tel ve a ni. An tam zawkin an tawng chak zawk a, lungthu lo takin kan zui lo thei si lo. Khuaia ka beih duh lo vang khan hniar kai khan tawngkam chhe tak takin min an khum phah hial a ni, a lo ti leh a, Upa Vawma chuan, A nih leh eng beiseina ngei nei le? A'n ti mawl leh tawp a, chung zauk chuan, Enge beisei tur ka neih tawh chuan le? Kan hmelma ten min man a, an laka engmah beisei tur awm hleinem. Engtikah nge min tihhlum dawn tih ngai changin kan awm ta nih hi? A lo ti a. Pasal tha huaisen a nihna chu an dinhmun chhe tak karah pawh a nep phah hauh lo mai. Laldoṭhiaua chuan, A ni hnu thih hlau lo chuan thin phu ni mai lawm, a lo ti hmuk a. Chung zauk chuan, Nia, chu zawng keini sawi phak pawh ni lo ve. Kan thih leh dam thu zawngin kut a ni. Khuaia, i kawl hnam kha i la hre chiang hauh lo a ni maw? Kha kawl hnam khan tu pawh tai pil la, hmuam dai mawle kan chau ang. Awlsam tein an lui la thei dawn a ni, a lo ti leh mai a. Upa Vawma chuan, A nih leh pasal tha, inkhaw lamah kir leh thei ni ta ula, kan khaw kaina khan engkim hre sain nia, kan tanin hlauhawm zui mai lo ang maw? An tih leh chuan chung zauk chuan, Ka sawi tawh kha ni mai, lungthlu lo chung a rawn kal kan nia, mahse in lakah kut kan lek a, in zahngaihna dil ka tum lo. Ka duh ang chu ni se ka nautei chhuah vek ula, ka lu hi la ula ka duh ni, a ti hmiah mai a. Laldoṭhiaua chuan, Chu chu thil awlsam tak a ni, a lo ti mai a. Chung zauk chu a thiante awmna lamah an kir tir leh ta. An ngawih deuh thap hnu chuan Doṭhiaua bawk chuan, Engtia tih chi nge niang, ka va ngaihtuah thiam lo ve mawle, tiin a nui deuh suk suk a. Upa Vawma chuan, Lalpa, tir haw vek mai ang u, kan kawl reng chuan kan chawm thlawn mai mai ni. Kan thah vek pawhin awmzia nei chuang lo. Kan hmelma te mahni se haw tir vek ka duh, a rawn tih takah chuan an sawi zui nak nak a. Rin ai rilru tha Phira pawhin Upa Vawma thu chu pawm viau mai a. A tawpa Laldoṭhiaua chuan, Naktukah an thiante lu kan lam lai hi en ngei se la, ral lu aih nasa pawh ei ve rawh se. Tichuan a tuk lehlamah kan chhuah dawn nia. Mahse, engmah hre lawk lo thung se la, tiin an ṭin ta. Chumi hnu chuan an ei tur chawn khawnkhawm sa chu tlangval ho chuan an mi man te an chhawp sak a. Chaw leh chi bakah chawhmên thawhkhawm hmang chuan an inhrai puar a. Chawhmên ngah loh bakah Salman an ni bawk a, ei harsan tih hmel hlawm khawp mai. Chung Zauk erawh chuan a thiante fuih pah chuan puar takin a ei a. Ani chu kut an phuar sak tawh lo va, a thiante kut phuarna phelh sak erawh chu tum bik chuang lo. Khuai tialan a rin tawkna chu tihthlawn a tum lo pawh nia nge. Chumi zan chuan Lalin kawt an riak tawp mai dawn a ni. Inthiar duhte chu tlangval pathum zelin an kalpui a, tlan chhuah tir chun tum lo nasa mai. A tu zingah chuan Khuai Tiala chuan pasaltha chung Zauk chu tuk thuan kilpui atan a sawm a, a ni erawh chuan, Kan nauten hmeh mumal lo a chawn bar laia sai tura kal daih zawng ka tan a mawi lo ve, tah hian ka ei ve zawk ang, a lo ti a. Khuai Tiala pawh chuan nawr zui lovin a kalsan ve leh ta. Chhunah chuan pawi ho chu Zawlbu kawt an thut tir a, Mipa naupang lian deuh tawh ho chuan thal nen an veng a, hnaih lutuk lo tur erawh chuan an hrilh a. Pawi ho lu an lak 30 dawn lai mai chuan mual lam ta ni. Khuai tila che tla vel chuan mipui mit chu la in an en rawn hi ni ber mai a. An che vel chu pawi ho chuan mittui parawl teuh chungin an thlir a, hmuhnawm an ti mawlh lo a ni. Tlai lama ral lu aihna ruai an ṭhe erawh chu chaw leh san dawng ṭeuh mai sia, mak ti leh lawm takin an ei a. Chumi zan chuan pawi ho chu Zawlbu kawtah mei an chhem sak a, tlangval ho chuan an veng reng tho va, chutiang chuan an zan khua leh a. A tuk zingah chuan chung zauk chu lal inah tuk thuan an rel kep a, lal upa pahnih leh khuai ṭiala te nen an kil a. Chumi hlan chuan pawi ho pawhin chaw leh sa chu an dawng ve leh tho va. Lal inah pawh chuan chung zauk chuan muang changin a ei a. Tuk thuan an bar kham chuan Lal Do Thiaua chuan, Pasaltha, chaw an ei puar ula kan chhuah vek dawn cheu nia. I naute him taka khuan thlen leh thlen loh chu i kut a ni mai, tiin an vai an chhuah tur thu chu sawi ta. Chung zauk hmelah chuan danglamna a awm lem lo. A lawm nge lawm lo tih pawh hriat lo va. Lalpa, him taka kan thlen theih nan chuan silai pakhat tal kan mamawh dawn a ni, a lo ti a. Do Thiaua chuan, Nangma silai kha hawn ang che. A bak erawh chu kan hreng rih ang. Thla det vawi thum a liam hma in rawn tlan lo a nih chuan a hnu lamah chuan in tlan thei tawh lo vang, an tih leh chuan Pianga chuan pawi ho silai an man pariat lai chu a rawn la chhuak a. Chung zauk chuan lo en thuakin a silai chu lo ban chat mai. Pianga bawk chuan fungki leh silai mu panga rawn pe leh a. Chung zauk chuan an salman te awmna lam panin Lal Dothiaua chu zui thla a. Dothiaua chuan an mi man te chuan en kual a. In zavai hian kan chhuah dawn cheu a, in thil tur tlang au pain a khawn khawm mek a, A rawn dah hun an kal dawn nia. Nangni nena indo hi kan duh hauh lo va. Mahse min do nawn in duh nih pawhin in thu thu ni. Keini chu kan inhuam reng a nia, an ti a. Pawi ho hmel a lawmna chu a hmuh hmaih bik lo. Do thiau thusawi tawp lam phei chu hriat pawn hre lo vang a tih mai tur a ni. An sa luai luai reh hnu chuan an zinga pakhat chuan Lal Do Thiaua chu rawn pan a. Lusei tawng pai deuh hlek hian Lalpa, kan lawm e. Ka rawn do nawn tawh lo vang cheu. Ka rawn lang leh nih pawhin in do tur chuan ka rawn kal tawh lo vang, an tih chuan Laldo Thiaua chu bu nghat nghat a. Vanchengpui khawhli an thlen chuan chawl muang lovin Siampui thlan bulah chuan an kal liam thla. Siampui thlan chu lo hnim viau tawh mai. Khuai Tila chuan haw pa tih fai a tum a, a en vang vang hnu chuan a kal pel ta. Phira erawh chu pawi ho zinga lusei tawng thiam chhun nen chuan a hma lamah kalin an titi lawng lawng a. Khuai Tila chuan Phira dawt sawi hnem tur zia te ngaihtuah a nui ru tat tat mai. Pawi ho hnung lam deuhah chuan chung zauk leh Khuai Tila chuan kal dun bawk a, an ni pawh an titi sap sap reng a. Chung zauk chuan, Khuaia nupui nei hmeltha hle mai. I fate pawn hmeltha ka lawmpui tak zet che ni, an ti ve hluai chuan khuai Tiala chuan, Ni e, ka phu loh nupui ka neiin ka hria, ka lawm khawp mai, a lo ti a. Chung Zauk chuan, Kei pawh kan intawn hmasak hnu lawk khan nupui ka nei a, fa phir kan nei a, tunah vawi hnih nan a rai leh mek a, nang ka bei loh che vang khan ka thianten min dem maithei, Mahse nang zawng ka beih mi ni lo tlat mai a, nang ai chuan kawl hnam hman ka thiam zawk ngei mai a, mahse kei ai ni che rang zawk a, inbei pawh ni la ka hneh lo ang che, Tiin ngun thluk tak chuan an titi dun a. Van Chengpui khaw chul hnuai ruam an thlen thlak ve hma chuan a hma lama kal te zinga phir thanga silai puak ri chu an hre ta mai a. Khuai tiala leh chung zo chu in melh ralin phira chauh chu hma lama silai hum a ni sia, chu lam pan chuan an tlan ta. An zuk thlen chuan phira chuan sazuk ram tla lo kap a ni. Zuk tuai thau mum tha zet mai chu lo bial luai luai a. Phira hawi sang vel lutuk erawh chu a nuihzat thlak khawp mai. A ni lah taka, zuk tuai tlan chhe mek chu phira chuan a nghawng bul thutah tak a kap a. A ring ru tliak bawk sia, sazuk tlan lai kah nawn ngai lo a kap thlu thei kha ni miau mai a. Pawi tlangval ho chuan mak an tiin an ngaisang phian mai leh nghal. Phir atan chuan han hawisan puina tham chu ni ve a ni. Khuaitiala chuan chung zauk hnenah chuan, A la hma bawkah sa hi chan ila, in zan riahna tur lama inthiar thla mai teu, tah chuan in rep dawn nia. Keini chuan tlem zawng kan hawn veng a, Kawng hla tak kal tur in la nih vangin a tam theng berin hawn dawn nia, a tih vangin Pawi tlangval te chuan zuk tuai sa chun chan zui ta mawlh mawlh a. Indona vanga in hmel hriat zui mah ni se, tawng in hre vak lo chungin an in nel hle tawh mai. Rei lo tea sa pawn chan zo va. Khuai Tiala leh Phira chuan an sahawn tur chu bawmrangah dahin thing an khai a. A bak zawng chu Pawi ho chuan hnangin an thil khawm a, An inkhai sem ta thliah thliah a, chumi hnu chuan Tuichang lui lamah an inzui thla leh ta a ni. Tuichang chu phaisen lui chhuah kanin a kam lehlam tiau phoah chuan an chawfun an phawrh a, chaw chun fak zui ta mawlh mawlh a. An chaw fak zo chu vaibel pakin an ti ti laih laih a, Pasaltha chung zauk chuan, Khuaia kan silai inhrian te tlan tur khan mi rawn tir angem ka hre lova, min tir a nih leh kan inhmu leh dawn a ni mai a. Min tir loh pawhin in lakah buaina nei lo turin ka rawn chah dawn nia. Keini ho zingah chuan i beih tham an awm dawn hauh lo mai a, an tih chuan khuai tiala chu lo nui hawk hawkin vaibel chu an inthleng a. Chumi hnu chuan pawi ho chuan phaisen lui dung zawh lovin chhim lam hawi hretin tlang dungah chuan an chho ta. An liam tur chu khuai tiala te chuan an thlir liam thak a. Pawi ho an liam hnu chuan anni pahnih chun let chho leh ta. An kalna kawng chu chho bawk a, an kal chak peih vak lo va. Ni her fe hnuah an sa dahna an thleng a. Chumi hnu chuan an haw chho ta. Ti ti pah chuan an kal a. Chho an kal lai chuan Phirthanga chuan, Khuaiah helai bak hi kalkhan dang rem a awm si lo va, Ral rawn kai na ni nen, ral kai kan ti mai dawn em ni? An tih chuan Khuai Tiala chuan, Ni leh mai e, hming dang a neih pawh kan la hriat loh hi, a lo ti a. Chho an chhuah chuan Van Chengpui khawhlui chu an thleng a ni deuh mai a. Siampui thlan bulah chuan chawlin an phur te an nghat a. Khuai Tiala chuan thlan chu ti fai a, hnim to te chu pawt fai vekin a chhak lam deuha lung chu thiar khawm a, Tlem chuan a tiang pawng deuh a, nakin lama chhinchhiah awlsam nan a ti a ni. Chumi hnu chuan ni lo hniam ta bawk a, khaw lam pan chuan an kal leh ta. Ni tlak hnu thim hma hret chuan in an thleng hman a ni. Tunah chuan buh seng a hun tak tak tawh a, Khuaitiala chuan amah chauh a nih dawn avangin riak a seng mai turin a inbuatsaih a. Buhfai tam tawk tak nen tlam em lian zet leh em pai a phur a. A riah luh ni chuan an lo vau lam chun fang kualin vau hrul a nih vang chuan a rin ang ngeiin kawr kam chho chu savain an lo ei nual mai. Pawi ho nen an buaina khan hnathawk hman loa siam avangin fasuar chak pawh la la lova tang takin a chak tur te chu a pu khawm ta. Khuai tiala buh seng chu tang bawka kawl en atanga thim thak thlengin chawbar leh tui ina chawl zawk ti lo chu bung ngar ngar a. A sawt pawh sawt a hah la hah. An ri te ho chuan khuai tiala buh seng sawt em em mai chu mak an ti a. Zingkara buh chil sauh sauh mai te chu an chik ru khawp mai. An ni chuan an seng sa chu thlam an dah khawm vek a. Zing dai tlavawt karah bun seng a. An seng zawh hunah ni hran pain an chil leh dawn a. Khuai tial erawh chuan chutiang tih chu duh ve lo va, a tih dan pangngai chu tha zawk a ti a, buh seng zawh rual a chil zawh nghal vek mai chu duh a ni. Mi thenkhat pawhin khuai tial a tih dan chu in entawn a. Zingkara buh chil tawk pawn awm ve nawk mai. Buh pawl tlem te chauh awm a buh hum ngah hi tha tih an lo sawi thin kha engah teh vak a ngai ve lem lo a ni. Chutianga zan ruk a riah takah chuan khuai tiala chu in lamah haw a, a nupui fanaute ngai ve deuh tawh bawk a, dam taka an lo awm tih hriatin a lawm ve hle mai. Chumi zan pawh chuan khawi dang mah chhuak lovin a fate pahnih chu chhuat lai a infiampui mai mai a, a tawpah chuan an pahnihin a kua muhil ta nge nge a. A tukah chuan buhfai tam tawk tak nen a riak lut leh a, A ruk tak chuan a nupui Romani leh a fate chu ngai a ni. An bula khawsak reng chu duh a, mahse hna tul avangin a kalsan lo thei si lo. Zan ruk a riah leh hnu chuan buh seng pawh zo ta, a hrui a buh ding chu chhip zawn vel niin a hria. An ri te ho chhung rual deuh pawhin an seng zo ve tawh a. Buh vui tham khawma a thau an hlep hmawk hmawk chungin a tawpah chuan a ngui hman tho va. Midangte seng ang phei chuan seng se a la zo dawn lo tih te ngaihtuah a tih thin dan aia tha chu hre tlat lo a ni. Chumi ni chuan hma deuh takin a haw a, zanah chuan lenglen hun velah rua sur ta le Khuai Tiala chuan meichher kengin Vaumi mausei pui pui satin buh zem a kual a, Khuan hawi vel chuan rua hnaiin a hria. Zem a kawlh zawh chuan zem mawngah buh pawl tam fe mai a hal a. Dap hring pawh hliau ro thawt thawt mai. Chumi chungah chuan changel hnah phaiin buh chu dah lut a. A dah zawh vek hnu chuan a khuhna tur uluk taka siamin changel hnain a khuh a. A chungah buh pawl a vur leh luk bawk a. Thim rual chuan a zo hram a ni. Zanah chuan lenglen hun velah ruah rawn sur ta le. Khuai Tiala chuan meichher nena mi che buai nuaih nuaih chu hmu a. Ani pawh meichher lekin Ropeka te nupa chu zuk pui a. Ruah tla cherh cherh hnuaiah chuan buh chun khuh zo hram a. An inkhuh zawh meuh chuan an huh hle hman a ni. Liani lah chu rai hram tawh nasa mai sia, a che chak thei lo chu Ropeka chuan a vin khar khar reng a. A ni lah chuan a lo nuih mai mai sia. Thlamah meilum ai pan ti ti luam hnu chuan Khuai Tiala chu thlam lamah let chho leh ta. Buh seng zo ina haw hnu chuan Khuai Tiala chuan an chhek in chuan en kual a, a la tha hle mai. Buh hlui lah chuan la ngah hle mai sia. Chhek pakhat an bih leh chuan buh lo awm tawh mang lova, chu chu ti ruakin A buh thir apiang dah luh theih tur chuan a buatsaih a. Chhek inchhung an han lut vel chu Hmarthanga leh nau chuan nuam an ti nasa mai a. Buh vawrh darh vel pah chuan an nui dun ar ar a. Nikum hmasa lam bu ni bawk a a khu duh si a, an hritlan phah deuh nghe nghe a ni. Tunah chuan buh seng zawh awl len a ni tawh a, thla sik chho tan a khua vawt sur tawh mai. Naupang hnap pawh tawlh tan a, Zing leh tlaiah nilum ai nuam viau mahse chhun lam erawh chuan a sa viau thung a. Khuai tial erawh chuan chutiang lam chu ngaihtuah ve hman lo, buh thiar chuan a hman hlel a. An feh kawng chu chho deuh nain tlam em khata buh phurh chu a la sim chuang lo va. A vawi khat phur chu panaran vawi hnih phur zet tur a ni. Chutiang hlir chuan a thiar a. Hmarthanga chu chempui te reuh te a chher sak a, Chu chuan buai pha ni. A pi dah that sa mai leh mai pawl baka bal thleng mai chuan a lo sat keh rum zel mai sia. A chempui chu a pi chuan a thuk ru ta nge nge a. Hmar thanga tiang apiang chuan a nau lah chuan a lo ti ve zel mai si nen. Hmeichhe zaidam ro mani leh an pi meuh pawh an tawng nem seng tawh lo a ni. Khuai tial an buh thial zo chu chau ve raih mai a. Chutih lai chuan chhungkaw thenkhat chuan an buh thar chu an lo thiar tan ve mek a, thenkhat che muang deuh chuan pakhat man la thiar lo thung a. Khuai tial erawh chu mi aia chung nung a nihna lang a, a thiar zo hmasa leh ber a. Tunah chuan pawl tlak thla vang lai mek a, pawl kut thla lo vah hian a kang tha duh zawk tin hre tawh bawk a, ram tuk thla nghak kher lova lo vah leh mai chun duh tawh a ni. Laldo Thiaua leh upa te kam chhuak pawhin an ram ṭheh tur lam chu hawi leh ṭan ta. Hman deuha Samuka chet sualna lam khan ṭheh dawn a, lo en erawh chu Paul kut thla det hunah an ti thung a ni. Tunah chuan buh thiar zo ta bawk a, an chhungkuan damin an hrisel tlang a, khuai ṭiala pawh a eng thawl viau tawh mai. Khua vawt ṭan viau tawh nain. Zan hnih khat lek riak a ram chhuah chu rilru ka Phira leh Chala chuan bun la thiar zo ve lo va. Mahse, buh seng hah rawp a na em ai tiin kal ven tum tho va. Buh nghak atan Zaireng leh Sakawla chu hruain rilru ka Anni pahnih pawh chuan bun la thiar zo lo deuh nain ram chhuah chu lo chak ve hle tho mai. An kalna lam tur ten sawi nak nak a, Chalkapa chuan, Khuai kham hnuai lam tui chang chhakah khuan i zuk riak teng u. A tul dan a zirin tui chang kan thei turin insiam ila, a tih chuan an pawm tlang a. A tuk inbuatsaih nana hmana a tuk lehlam a chhuah chun ti ni. Laldo Thiau leh Upa Phunga chu hrilh loh ni se an ti a. A tukah chuan Khuai Tiala chuan a silai tifaiin a thal ngul te pawh chei tha a, thal hrui chu vawk hriakin a zut zawi vek a, thal fang pawh lo la nei nual mai. A hman ngai meuh tawh lo vangin inring chuan a lo bawh nual tawh a, chung te chu hru faiin A chempui leh kawl hnam pawh tat hriam a, a tat khat viau na a bil ngai lo chu mak a ti a, chawhma lekah chuan a inpeih hman a ni. A fate pahnih harh lutuk chuan a chet an ti buai ve nasa mai a, a hmanraw lak sa te chuan lo lak darh sak a, a chang leh lo dah sawn thul, an inhau nak nak reng mai ni e. A tuk leh lamah chuan zingkar tukthuan bar kham a, Zairenga te in lamah chuan an innghak khawm a, Khuaitila chuan a kal dawn a, an nu Romani hnenah chuan, Kan liam fel hunah lal inah lo an kal a, kan ram chhuah thu i lo sawi dawn nia. Kan hrilh nghal chuan lal hian kal ve duh dawn si a, a buaithlak mai mai, tiin a cha a. Pinguli chuan, Awi, a chak viau te chuan hruai ve mai ula, in ti khawngaihthlak, a lo tih chuan nui hak hak chungin an inthen ta a. Khuai tial an zai reng a tein a thlen thlak chuan midang chun lo awm vek tawh a, Phira chuan, Han chhuah dawn tak tak hi chuan nupui ngam leh ngam lo hi kan hriat thin a ni, a ngam deuh hi chu kan hma mai thin a, a lo ti lar lar a. Muang chang tawh lo chuan an chhuak ta a. Khuadaiah Chalkapa chuan hringhnawl silai kap chu a ria thlik thlawk a, an nuihpui bawk bawk mai. Muang chang lovin khuai kham hnuai lam chun pan ta a ni. Hman deuha khuai tial an tum panga kahna lai vel chu Vanchengpui pasal tha te chuan an dai dar hneh nasa mai a. Hmun tinah sul hnuhlui chu hmuh tur a awm a. Khuai lui kamah tlangdung hmun remah zel kalin khuai luiin tui chang a finna chhak tlang chung zawlah chuan riahbuk sual an rawt a. An riahbuk sualna thlang kawrteah tuikhur an hai chawp a, tui um a chawi a ngai dawn a ni. Sakawl an tui a chawi sa nen chuan chawn fak a, an kham hnu chuan buk chun rel zui ta. Thlasik lai ni bawk a buk bang pawh uluk takin an ping a. An buai zualpui reh chuan Chalkapa chuan, Khuaia buk chawhmeh tur dapin chhuak mai teh, hmeh mumal lo a zanriah bar chu ka peih lo nia, an tih chuan khuai tial a pawh chhuak ve mai a. Buk thlang lamah chuan chhukin khuai lui kam awi zet maiah chuan a kal a, Khuai lui kanin a kam lehlam a thlen chuan lui mawng lama thawm chu hre ta. Khuai lui hi a ruam a thuk avangin a chhak lawk tlang dunga Chalkapa te buk sual thawm pawh chu hriat hauh lo va. Khuai Tila chu lui kamah kal zelin lui mawng lam chu pan ta ni. Thui a kal hma chuan lengkir sang deuh mai lawn harsa lutuk lo chu hmu a. Chu lengkir hnuaiah chuan li hlam hnih bial vel tur li lo awm a. Tah chuan nghal rual an lo awm niin a then chuan lui kam lei nem an nawr a, thenkhat te erawh chu tuiah chuan an inchia. Khuai tialah chuan an ngaihtuah vang vang hnuah pakhat kah ngawt ai chuan nghal rual chu a thiante nena beih a duh ta zawk a, fimkhur takin a let leh ta a ni. Chalka paten buk an tuai hnu mek laia khuai tiala kut ruaka rawn let leh chu mak ti tak hian an lo en a, Phira chuan, Ek khai, i va rawn let leh hma ve, i hlau deuh em ni? a lo tih hluai chuan Khuai Tiala chuan, Nia mawle, khulai deuh, Khuai luiin tui chang a finna chak lawkah khuan lengkir hnuaiah nghal rual an awm a, kan vai beih tha zawka ka hriat avangin ka rawn let leh ni, a tih takah chuan an insiam sawk sawk a, kal dan tur te sawiin Khuai Tiala chuan Zairenga leh Sakawla hruai a, chhak deuh hlekah Khuai lui chun kan anga lui hnar lam atangin an chhuk ve thung ang. Chalka pan fimkhur takin a pan thlang a, Phira chuan Tuichang lui mawng lam atangin a rawn veh chho ve thung dawn a ni. Khuaitila te chuan buk chu kalsanin an tumna lam chu an pan a. Chalkapa leh Phira pawh phur tak chuan an chhuak ve ta. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a. E, hei Khuaitiala pawh chawhnu lam kan lo hnaih ve ta. A ngaihnawm khawp mai. Bung dawt leh nghahhlelh awm thin e.